Mizoram hian doctor, nurse, engineer kan ti te le officer mi thiam tak tak kan nga khop meya mase financial market lama hian kan mi ho sa te hian sum le pai pe pun na dik an mani sum le pa ya pui tu tu le plan sak tu tur mi thiam an la van khop me hemi kar ol no khat tur hian designation emo degree dan hnuaia pe thei tu tur ti sak thei tu tur kha an la om mang lo ani voina kan podcast tura hian hemi degree pe thei tu tur American Academy of Financial Management chungchang kanon soi ho don ani atop thlengin milong ai thla sak don ya Zalen News lo en chuan in shiat vek ringa Peipung Private Limited le American Academy of Financial Management chu MOU kan ziak tarup mea henga hian zona om thei tam tak oma enge AAFM chu enge ati theia student tan enge tangkaina ti hi voina kanon chang don ani sarhak se na ro soi nga langa AAFM chu eng tak nge ni ti kha han soi ma saber sela thaw me Invest le trading ti idua ma se ati dan tik isha silaw chu wanga ni Peipung mentorship program kan siam ni student ini emo na thuk ini emo tu po lo ni la hausak idua wealth isiam du ani chuan financial market a foundation atangin kan lau je ti rangche he course a hian stock chathan dan te investment plan le portfolio siam dan risk management le practical market analysis zong kan je ti vek don che ani hei me hi ala ni law kandang lam na big chu BFSI SSC accredited partner kan ni a kan hnuaia course zawte chu bank financial industry le insurance ate placement ana tho na tura kan pui thai ani investor hlo tak trader in thunun thai tak le financial industry a career isyam du ani chuan phone number karon da hian milaw bedonia ni AAFM ka shiat na hi tipon ka shiat nei la rei lawa hey National Institute of Securities Market NISM hi India rama chuan hemi financial market regulatory certification body le certificate pe chuak tu institution lian perania le om chhun ania chumia chuan keipo financial market taka zir velwang hen le ka innam noi awang hian certificate poimo hi ka zong na sa ale qualification poimo turang te chu in zir berzel ka du wangan ta ti chuan NISM website ka lut ta ta hianin i NISM noi hian accredited financial educator ti hi alo lang ta chung khowa chuan alowin pathum veli lo in tlar thla ta chuan ka mu chu CFP anita certified financial planner om ta chuan charter wealth manager lom le bok ta chuan hoi khan enge akan soi mai don ka thengin le to chu pe pathum chu lo om ta chuan i atira chuan CFP kha certified financial planner chu ka lo shadeu nel nual to CFP ti hi chuan khabi NISM website a khana lang ta heng accredited training provider an ti chuan in NISM pona lo pompui ang deuh kha an lo ni ta lo partner to chu adi wanghan NISM thu khan khau ka wa mu fu ta chuan CFP to certified financial planner the FSB body hnuaia ta FSB kha financial and money regulatory body hnuaia ta ni chuan charter wealth manager ve thungi chu AAFM body hnuaia lo ni ve ta chu kalphungan ta ti chuan CFP kha zir ka tum do admission pokati facto ana ama se anwa kan ngai to le khan charter wealth manager hi alo zau zok sia le athil ti thei hi kan ena angai nom ka ti zo ka fangin ka zir le ta zok ta chu rang chuan AFM mi ka lo theta AFM chu American Academy of Financial Management ani ta om je chu ani hi global institution ania chuan ani hnuai hian professional designation program an nei ta chu ke mani pon ka pursue mai chu charter wealth manager chu ke man ka zil chua chu ne ta chu an mani hi ramza somnga le pakhat chuanga hian ki an professional designation program hi pompui ania chu nge mithiam chartered an ni na khanem nge tu
มิเทียมนี่นับเป็นเหตุบอดี้ค่ะอันนี้ที่นั่นนี่ไม่จู AAFM จู US base อันเนี้ย US ยันสังกัดจากว่าสมกว่าปังคันเราอินดินได้ตัวจุดจังเรา operate ตัวชวนเนี่ยตาเสียจู USA อินเดียนะชวน USA จังคันอินเดียอินเดียเราลูดอินเดีย US อ่ะพวนอันนึงเรานักขันที่ขันเอเชียเรามาชวนที่ขันจาร์พาร์ตอินเดียปะอินเดียเห็นเอาหน้าเราเรยตัวมีเส้นมีเขียนกันลงใช่ปะเราจู่เก็บปนNISM เว็บไซต์จังชวนกันหัวเละกับบุญนับปกค่ะอันนี้พาร์ทนั้น2013ที่ตัวเราเป็นพาร์ทนั้นเละงานละกับหมดหลายอย่างแรงเข้าไปชวน US อันนี้ตาชวนอินเดียนี่ตาก็ค่ะ in real บอลนะฉันเงี้ยมี centralize สันติกูจะจังอารอนรอนเรลเวกเงี้ยlicense ที่อินเดียเขียน US in license อะเปียชวนก็มี designation นี่น่าอันเป็กใช่ไหมเฮียUS จังอารอนรูดไปกัน certificate ที่พอ US จังอารอนทนไปกันนี่ตาจู่อันนี้ด้านพุ่งจนเฮลมาคัน CEO ที่คันอมเลตได้เสียขลายเตะใครเฮ้ยอินเดีย chapter นั่นตาจนเฮ้ยที่คันเอ็นทีนั้น US จู่headquarter อันนี้ตาจนheadquarter ข้าตาเฮียนี่ยังไง sub headquarter อันข้างนี้เด่นเสียชาที่คันอินเดีย version อมังงาที่คันเอเชีย version อมเลตที่คันดูไบ version ที่คันอมเลตาจนเฮตา certificate body ขัดจู่เฮตา headquarter จังอารอนเป็ดชัวไปกันชวนอินเดียรำชงอ่ะชวน AAFM อินเดียนี่ดิตาเข้าขานอินเดียรำชงอ่ะชวนอันนี้เรียลบอลชวนอันมานี่อ่ะคันคอร์สช่างข้าจะเทียตาอันคอร์สข้าเองเอขลายตักข้าอัดจังกายนั่นแหละอันนี้นักข้าอันดีกรีข้าหันสวยเฟียละตัวอัลลูติตายละอันเจนั้นเทียมนะเงียบจู่อันนี้เต็มไม่อันเจนั้นอินเดียมาชวนอันเชียร์ลาร์ข้าCFP นี่ตา Certified Financial Planner นี่ตา Certified Financial Planner ที่เราซื้อตัวเท่าเก็บปนกับเชียร์ตัววันเล่มจงจะเล็กขับบุปกันไหนเวกาจนกันหันเอ็นต้นโปเฮียนอี CWM มาชวนอันจิระซาวโซกซาวแต่ไม่ชันจู่เฮตา asset จะครั้งไม่เปลี่ยนละมา global ลำค่ะ global asset ลำปังค่ะอวตินซอนตา CFP ฮิจู่อี global นี่เท่าตามาเซรำเหียนอัปปมปุยตูที่อันเคลมอังเรงจนจู่ US version นั่นเนี่ยจนที่การรำทางการอันมานี่ version คันเนี่ย CWM ให้มี AAFM หน่วย CWM อังบิกฮิจูอี version ที่ไออังเฟกโคเวลจุดอย่างเดียวจนอักกันนี่จุ่มเนี่ยอันดีกรีช่างค่ะกันสวยเฟียเท่าไงรู้น่าจนกันละสวยหรือเราล็อกอังอ๋อที่เรากันจนล็อกเจงอ่ะอันตีเทียค่ะกันรูดเช่าไงอัตจังคันตีเทียจังคันอัน certificateตัวราคาอันดีกรีตัวราคากันสวยเช่าตอนเนี้ยแต่ฮันที่ประคัดกันจนล็อกเจงอ่ะมีประคัดเขาแสดงให้เราอมตาจู่เขาสักนะคะที่แม่งปอยสักค่ะfixed deposit ได้ตบค่าดูสิแล้ววะส่วนที่จะช่างอาคารinvest ค่าดูสิอ่ะมั่วข้ามีเรา plan ตัวค่ะข้ามีเราเสียมสักตัว planning เราเสียมสักตัวค่ะตัวเบิร์ข้างเงี้ยแต่เฮียนจู่อินเดียมาชวนcertified financial planner เขาเพียนเรากันเชียร์ลาเดียวกันเราเนี่ยตา financial planner เชื่อมจู่อันมานี่เฮียนเนี่ยเดียวตาชวนจุงเขาเนี่ยนะกัลกบจู่ CWM ช่วงกันสิราปอยอักเตลตัวเวกตาเนี่ยกงตัวเวกตาเนี่ย CFP เนี่ยสิรจงพออันวมลูตัวเวกตาชวนข้ามีอาคารจู่ไม่เปลี่ยนละมาอินเดียรัมโปนะข้านนเจ็บเตลบอกว่าจู่ไม่เปลี่ยนละมา asset ครั้งนนวมลูดบอกว่าจู่เนี่ย portfolio management นนวมลูดบอก tax สุ่มจ้างนนวมลูดบอกว่าจู่บางจวนอัดช่วงอัดจวนมันจะเนี่ยสวย financial planning อันที่เทมที่เวลตรงนี้ที่สักเท่าที่จวน CFP เลยสิลอันจิรให้อังตารังตาจู่ดีอักเก่งกบเวกไม่เนี่ยจู่เคลมินazau de uzo om je chu kan problem kan solve ber tur chum heu sa khan pan tur khan nei lo ni mizoram apo pan tur an shelawa chu mai ba kha tiang thiam khan om lo ni an pan mai tur kha chu tiang taka chuan khami lo gap lo hnol khat tu chu CWM kan ti le CFP kan ti kha an ta ho hi an ni ta chuan nia an pan lo ti meng
cái Mizoram mà cho soi tur gan an la om mang lo ta mi sum dong ho sa deuh hian a financial planning ticket tu na malang ni man teu lo sum don na kha ai ko langai ni chuan in le khatianga lo ti man lo mai pia lama I sum don na chuan thiam anga ma se heta sum lo en kola lo ti kwal ve langa te pon lo thiam em lo mai thia text lo file thiam lo mai thia chu teng ta chu thil poimon ta chuan chu bank ka kalta se anti thei si lawa bank ho hian an thiam bank ho an fill ta ni che lo ta ni chu baka khatiang tu khan uncertified lo mai baka khan thiam nan nei lo baka khan khatiang lo ti thei hemi financial regulation a khan an tel ta lo ta ni zo financial planner ni che lo ta banker ho chu imi savings account ti te bank fixed deposit an lo ta the khatiang ten lo ko mo ve mai ta hemi comprehensive financial planning kan ti heta a che pakai tanga financial planning siam diet ta khai diet ta retirement thanga plan sak thei turang chuanin a field hi dang dei bank ne chuan ang lo dei field hi dang dei expert angai ve ni chu om je chu CWM le CFP kan ti te ho khan khang mi ho sa te kha an sum le pa ya an lo ho sak zel theina khan an lo puya chan financial plan zong an lo siam sak the an retirement plan ti te tiang zong kha niam mi mal kher polo po hey institution te pon puita hey company te po an financial planning ten and puita ti khan association te chuan foundation te individual le company an pui ve thin tinan chu chuan khata khan lo zero du hi lo om ta se college student mo student ang shim te polo ni se khatiang ho tang khan enge entry level a engting e lo zir theanga engting e khami kalphunga khan soi le lok te che graduate anga ya graduate anga phota chuan ta hian chini hianin azir theya chu comprehensive pathway compulsory pathway le experience pathway omta chuan experience pathway hi kumnga experience alo nei to financial market financial market shima industry shima experience alo nei to chuan kha kumnga tangkhan experience pathway a level 2 a lut theita ani lo chuan level 1 a tanga tranangai ta chu kalphung de wani ta a ti chuan I to ko lai khan I NISM hian I inrem siam nan lo nei to ta AAFM nen hian khan inrem siam na khan hemi investment advisory ti thei tur huang chunga khan CWM kha alo rin lut ve to bok CFP te poi lo rin lut ta ta han thil kan zo le du chu student an lo om ta an lo zir du ta ni lo zir ta se qualification a khan na kan zo kan soi bel lu lok chu eng background kering ngai arts le science te ngai MBA te ngai kering ngai management kering ngai a topic hi BCom te BBA te le finance background nei chuna all sam mo tanga ma se arts atanga aluta arts atanga lo beya chuan industry alo thokrat to ne chuna activate thei menga ma se chuti ani lem lo chuan I ahar ve de wang in zir ve de chuanga yang achan chu level 1 le 2 apal tlang ngai nga level 1 a chuna basic te de wan zir ve photanga chuan hei vai ho chuan direct in an ti du lo ta si da lem hi CFP an zir phota CFP an zir zon nuwa CWM an zir le chau thin chuti chuan an kalpui thin achan chu a foundation tak kha CFP an zir phota chuan CFP an zir zo a CWM an lut le chok thin chuan zona pakhat student lo zir du om ta se a lo zir chhuak ta ni te khin na ingnang e thong ti lai khan soi fe de je tra scope a thak khop meya entinan mei foreign soi taila global recognized designation ania professional designation ania khuya pokal se kha a designation nei na kha a chhom bek thei New Zealand te US te pokal se finance professional ani na kha a chhom bek thei ni chu chuan antinan si de la lo ne ta ma se lo pass tu ren lo zin me lo thiam me lo ta experience lo ne khatinga chuan kan soi phal kham lo ta ma se a zirna chhoma practice a thiam takin an chhel chu kan ni chuan a skill le ani na kha a in rem fu ani chuan scope a thal to advisory scope ni se heta wealth industry a lut te ya asset management industry a lut te ya chuan
financial industry zong songa chuanin kong khar ba kik se an lo welcome an lo welcome na thei tur kha chu ani na khana keng to shim tuna hian keimani po thok du ila chuan phaya hian offer hi an mani community tang hian I khuya nge I tho na tur hi I job opening hi an mani tang hian aron lut reng blockchain and community chunga hian chuan Mizoram a khan thok du ta se enge entry OMT te kha han sei te je American Academy of Financial Management ho hian financial industry India rama financial industry zong zong chumel hret lo nei lo bank lawa po chumel hret an nei na chuan an mani tanga zir chuak ho hi chu I na zon na an pui na sa chu ke mani pon kan hmu a chan chu na an du phat chuan tho sen lo hi a thiam ani phat chuan le tuina ni phat chuan offer hi aron kal renga chuan a du in an apply me ni tiang khop chuan a tam chuan ni hei kan soibel du chu Mizoram chung kher em lo tan phei chuan cha bi thal tuk ani Mizoram chung kher lo Mizoram pona ke chu in kakal chok du a thiam na nei kakal chok du a Mizoram pona nge na ka du na ka thok du a ti phei chuan cha bi thal tuk isha tiam kha cha bi kha nei to kha cha bi khan du kha wa khong to me do ni chu ne thiam na nei in I Mizoram tanga chuak ve thunga chu apoi mo in ka share lai kha nya CWM le CFP kan kha askop kha kan soita te kha student dan po ke tha ka ti berani ta an lo zir dom po nge askop zau berani in ka shia chuan adot le an course dang te mela kha khan soi le tai lang adot le a hian kan zot chenga professional pakhathi oma professional khan company kha zir chiang ani khami degree kha AAFM and ta financial analyst kha enge ati theia enge student tang khan enge askop tura kha han soi jaw le de che accredited financial analyst and the USA designation thon ta accredited financial analyst and ta he kan now pa chen zero don mek ta na po hian he hi athat na chu financial company azir chian na company thale thalo zir chian na te mi lo invest du ta company lo zir chian an ani hian lo zir financial analyst na lo zir chiang chuan a report a pe eng takin ya khoi tlai nge dik lo khoi tlai nge dik company invest na chi niam invest na tlak lo niam a lo zir chiang chu accredited financial analyst an thiam na ni ta research analyst nei hai ang in zul vek o khamin eng khan aron thuam moi don ta ni chu kan now pokha research analyst masaber kha chu dom don ta chuan financial modeling te portfolio management thleng khan accredited financial analyst chuan an skill an thiam na khan a bet don ta ni chu hepoi level 2 turania level 1 le 2 kha umin ka shia hepo hi a all I lo chan chu a designation hi global thoni hepo global designation hey certificate ti le certified ti le charter ti hi shit shan ngai ve ni chu charter ti reng aput to chon mi thiam ti anem certified ai chon sang deu aminga rem po hian CA kan ti te po charter accountant lama master thiam na nei charter antita kha adan da chon certificate program ani lo atiang hobi designation ani thiam na nei anem he na ti nan ta pokha lo zir chua chuan ati enge ai no kha designation nei to don ta ming to pa kha na da thei to don ti na chu chan chu an ni kha eng po visiting card ta po da thiang chuan official letter a po da thiang vek to du aming lo ho ngo thi thei lo wa chuan khateng kha chu a visiting card ta ada chuan official designation ani ti kha chu thiam na ania thiam na len ni na nei kop na ni chuta chuan a entry khan soi le the student ta hana entry level ha accredited financial analyst chu graduate tho nga ya po hi chuan experience level an nei tam phei chuan in level 2 an direct ta
mà sẽ anh này lâu chuan level 1 le chu khan be ngai an tui zong ni ta se enge an tui tur ni ang ti me ang enge an tui na khan lo tui na lo chuan pasa lo har ve ta ni kha ta han enge an tui ang ti lai khan soi de je an tui number an tui ngai number an tui ngai financial modeling siam ten tui ngai company ana financial number financial number ve ente chuan company zir chian te an account en ngat te adik lo lai zon te chuan he company hi an cash flow dikem ti te chuan discounting cash flow siam nan te khateng zong zong kha an ni chuan an fill tani don tai chuan manzana pokhan kan now nen chuan financial modeling te kan khoya anwam em khatenga tui tan chuan i online tu takaniang chuan khami scope big khazuka han kalsan le anga kha AFA credit financial analyst ti khani ta ni chuan a dot le kan zole du chu professional o mani professional khan investment portfolio siam du ta ni kha CPM anti kha ani le ta ni khami CPM kha AAFM ho course thaw ni ta kha han soi fi le ta je enge ti thei ti te kha charter portfolio manager an data he a thaka ti khop me charter portfolio manager hi hey i portfolio management service kan soi to a he tiang ho wa mi thiam kan ti chu portfolio manager ho khan dan chu ani ho khan in enghinge leitur enga hian nge investor enga hian nge ektikhuna investor nge hey invest a hunem hey hi engting nge kalang heta hian in thiar fi hlima hunem ti zong zong final decision CM thei tu kha ani tani chon thiam na chuan chu an thluaga hian chu tiang zong zong chu an zir chianga an CM rema chuan fund kan ti ta heng fund kan ti te mutual fund kan ti ho te po hi hetiang charter portfolio manager ho hian an enkol ta thin ta ni chu mi thiam ho hian an thiam na bik chu hi paisa zong zong hi i engtin nge i hlok na nei thei tur berin kan semza yang mi pui paisa po lo enkol thei ta khaw ka engtin nge ka semza yang ente ka siam re bang ti zong zong kha an ni chu an thiam na ne charter portfolio manager hi chu level khat che om ta an hi po hi graduate level chinangai chuan entry po khain ang thaw kan tro entry a po khanin he chu a basic ania tuna kan soi zong zong ho hi self study le online course in om ta chuan self study at ti thei ke kha si da lem ka je khan ka self study a chu achan chu ke man ka self study a self study khan claim na tlom dewa ma se online course kal du tan chuanin ato deuh hleka ma se chu CPM po self study na kal thei self study na kal theya online course po hi om chuan kha ta han exam center khan soi le ta kha ho pathum kha course pathum kan soi to ta khan lo zer do ta khoi ange an exam ang ti jong te an exam na tur chu nai ber hi kolkata ania an kalwang fang angaya chuan hotel a den thenna mo exam center Pearson View kan neya an neya Pearson View a lo chuan exam thei lo wa chu location pha da om ta kolkata hian location pakhat a oma chu ta chuan Pearson View an ta chuan an exam angaya MCQ base ania an strict khop paper poken lun phalo pen poken lun phalo manin provide veka chuan video camera om reng boka chu hey a strict khop mai darkar engza chunge darkar thum hey ke mani kha chu darkar thum ania AAFM hi darkar thum tho in exam a chuan adang poi darkar thum tho in ka sia chuan ni adik le dik lo me han Sri Lang le ma fan deuh le kan choi le tai lang MBA chau hian hemi investment hi an manage them ti lai kha zona om thina MBA ni khara ngai thin den dia kha adik rengem MBA hian scope hi tam ve to kho me a ken po finance kan zeta ma se khamis finance biga khanin hemiang financial market hi abik takin kan zir lo kan zir mi lo professional line and MBA chu degree ni ta ma se khami professional designation le professional skills wa nei na tura I
min han thuam tu ni lem lo MBA lo zir chok ani chuan khami field ta khan a cheng fe ni lo chuan a thiam hal don lo chu chiang sa ke ni pon kan experience ania MBA ti wanga financial market hrengal tur ani top ani lo top mai chuan a zir phot anga chuan skill anei phot angai chu skill chu professional skill anei mo professional ani lo emo skill hrim nei chuan a in nim phum phot angai ani lo chuan financial market bi ka chuan direct va nei thein ni lo entirnan MBA kha a specialized financial market specialized MBA alo ni chuan a thayang ma se MBA general ang dewa specialized finance devel ala ni chuan chu tiangin a thiam hal don lo le skill hi chu so it in nim phum ani lo vek chuan skill kha I a zirnon ani lo chuan a thiam thei chuang lo chuan dot le kan kalanga zona tam deuh mai hei kan financial influencer India rama kan financial influencer tam tak hi CA ani tani CA ho hi hemi finance a hian an thok thei bik nge an degree kha engchin khange an ti thei kha han soi fila te zona tam tak om thei hi CA ni hi chu finance a lu tur lom ti zong te khana om thin ta khalai kha han soi fila la CA chu India rama chuan an nge financial regulator body ICAI Indian Chartered Accountants Association of India ho hianin yan mani noi zir chhuai ngai ta anni chu auditing regulatory an ta audit an nei thini audit a chuan entire company a khan filing and tax filing te balance sheet siam te a khan ania chuan a ken talent ta ni chu ase financial market hi chu tiang in a in relate than lo le financial planning kha a ran pan an zir ran lo ania chuan auditing te financial balance sheet management ang ten lo pe ta tax ang chi tax compliance a ten lo pui the ta chu tiang chu an lo ti pui theya chu tiang a hran pa in dan hnuaia financial market hi advisory m1 tingal thei bik lo license an nei thongai chu license an nei ngal bik lo ania pe chuan an ni hi India ram chunga chuan an thunei nei asang MMA le an signature po regulatory body anga an pomani ta ase India ram pona hian local loan ta se exam an pek lengai chuan khata hang kan zobel du chu charter accountant ania hemi financial market lampang entina na stock market relate ang chi de ho hi an mani khan enge direct in certified emo khami englo kha va khoi thei na kha license an nei ngal lo ti na an nei ngal lo san chu mutual fund po diron se MF registered an ni thongai chuan financial planning te po diron se advisory in la le thongai tingin an ngal lo incidental advice om beni jo incidental advice om chu khami atuna a work in a kentel zul zui deuh hlek ani chuan ani chau ta ni chu incidental advice kan thin ta chu a kentel ani chuan mo a san pa in public a awa soi thengot no ti kha dan nom beni chu a to lam khan noi chho tani la hemi charter wealth manager kan ti te khatiang kan soi ta kho degree sang kha or designation te poni meng chu kha ngati nge Mizoram hian kan mamo reng em ti lai khan soi la eng tiang tak in nge kan mamo ti lai kha han soi te che investor hin pung zel don em nge mutual fund ate le khatiang financial market ang chi shim a khan enge kan than na tur zel la om em ti te khami kha demand a sang reng em ti kha han soi fe le te che dro hey nia thil poimo deuh pakhat chu keima po hi ala chun deuh chu kan emeya ngati nge keima ai ma de hian mi en lo om lo CFP po ngati nge kan lo la nei mi alo ti kha zo na ni ta ke ni pon kat la shepi alo tu na hian ron soi pon om lawa tun thleng en lo om lawa lo alo in zep reng te pon me the ka she lawa CFP om se kan thriat na rai tong kring se si de lem po keima che ka lo ma ke po ka tui wang le lo in ka hu fu ne me ya ti khanin financial lampang hetiang tuna kan thriat chu CA ti de kan thremin ta ma se tiang lami field thi lo tam lut tu kan ni chu le thadeu deu thiam nan nga deu kha tiang de kha kan pursue ngai ve ta chon scope azam de chon
demand hi sang lu ani chu ting lama hian demand hi sanga Mizoram chunga hian kenya chuan kan lung oi tok lutuk khi le Mizoram pon chua san kan hre lutuk hianin ke ni pok an ni thawa hun lai chuan kan chua san hre a ma se kan chua san ta thawa kan chua san na wangin thil kan han zir chuaka thil kan han mu chuak chu ni ve me ya tikhan heta kan on khona chuan heta kan on nge Peipung ta ti na ni me ta chu chu poimo ka ti chu heta tang hian thiam na hi kan mun tang hian an nei theya he hi khoya po Mizoram po na om du lo chuak du thiam na ne chuak du tan phei chuan a tha hlei ta khang kan zo du che chu mo hei tun la chuan mi an fing to ta CA te lo lar ta ni CA ten lo zir kamhel she ta te po CA zir tur tam tak anom ta ni chuan CA a lo zir chhok ta chuan pakhat heta CWM alom ne ta ni khoi zo khinge demand sa khoi zo khinge in nge thil ti thei ni lawin khoi zo ka nge tu nge Mizoram a hin tu nge pan tu nga zo kang ti lai kha so fia la tro hei kan community chunga hian de AAFM community lian do kan nei ta CWM tu teng ne ron zir charter accountant ten ron zir le CFP ten ron zir le CFA te pon an ron zir le thawa charter accountant khan tangkai lo aron ti mi alo vai ma chuan CWM khan ron du tlat a chan chunga de ti chuan kha global certificate in te du ale client advice na tu client pui thein tu knowledge kha ron gain du chu wang chuna zir ni chu a complement ta ni chu khan CA chuan in ti khan a advice theya chuan corporate advice tax bill ti fal theya CWM mang khan well planning te ti pui ngal the bo ta ru tori le azom khoma chu vai ho chuan mu da na ni tlat chu CA kha du tok me lo CWM aron pursue le ta kan nei tok mai CWM thian tu na bo hian charter accountant ni si kha Kolkata kan kala CWM thian tam mai CWM le CA ni kop CA mai pon ni lo charter financial analyst te po CWM ron ziran tam lu tu mel thian nge pon tam ka tiang community kha kan om khom ani chu an ngai hlu tu an ni chuan thale me ti khan student lo ngai thla te po khan an hlok pui kan ringa kami zo na kha poimo ka tia so a top lam kan hayanga Peipung hian enge kan lo pui ve thei dan hemi student lo zir do hemi degree ron zir do mo kami designation ron nei du kha anom theya ka kha inte kan lo pui ve thei dan dura kha han soi la tro hei pathian zara nya AAFM ho in non partner dan kha alom shim kan wangin po ni lo kan pati po ni lo an ma anin Mizoram kan thei to kan chuani ti minon hriat ve na kha nin minon ko mu tu ba Romit Bharat antia Romit Bharat pe chu India ram puma Association of Portfolio Management Manager of India when trainer ala le ngal ni chu PM Portfolio Manager trainer ani ma pe chu chuan khan ho te khanin Azola an ni hin oma an ma ni hin oma hei thei to pan chuani ti minon hriat na wang khan partner kha minon sak ta zok ta ni chu minon partner an CEO nge aron kal thap mai ni chu Pulok Batarji kha aron kal thapa tan kan sign puya hei ke ni tan chona hlu kha tiang khopa minon ngai poimo kha hei ke ni Mizoram akil khor bera kan oma chon opportunity minon pe ke chuanin hei hianin ke ma ni kan ni khera ke ma ni lo om telo mi dang enon ti thau karin ta ma se ke ma ni kan ti ve ta ni me ke ma ni kal tlang hian an mamona zona service kan lo pe zel thia enge azir du advice te po kan lo pe thia eng lam ngen tan chuan zir na tha ang partner kan ni na ke ni chuanin access kan vania hei hin chu mamo obero enge mamo zinanga yam kan lo pui chuan job placement ni se sar hei hi kan nawani hei na adu khoya nge a thona tur job placement om them kan tia kan pui vek the Mizoram pona na chuan kan thon chuak theyang Mizoram chunga po bank ho zong a tho du chuanin ke mani sar he kan naw ni Mizoram chunga tho du ti khan ending nge kan pui theyang ti kha ke ni chuan kan lo ta o ve the ni chu thale me ti khan kan du to anga soi du bel du te nem mi china han soi bel du ti lema chuanin Mizoram hian kan thiam ne kan hun me to nya pahat poi mo deuh chu
ram than na tu chuan enge poimo na zirna nia zirna in mason na athlena mason na chuan zirna in zirna chuan thil thar hmu chuana athlena chu thil thar hmu chuana chuan mason na athlena mason na chuan hosang na thlen thin chu kai a kai lo nan ta enge kan bul tran na du thiam na hi kan ve hun to ni mi zo ta po hian chan chu nya jen ji ho big takin thak thuak tha ho hian bo zui sela an ni pe chuan an man chak la fresh box la fresh box hey vai ho chana hian tak tak ani chungang chuan kan hi angai ve ta ole ti khang kan du tok chawanga thir tu te in hlok pui kan ringa a big takin student college student tang khan hei hi hep podcast kan on siam ni ti kha mi lo hria sakula kan thian te mamo tak tak khalo share ve zele lang tin atop nan like le subscribe khami lo ti sak nge nge don ne ti kha kan soi duwa chuan AAFM hi kan contact du chuan an mani website ta www.aafm.com ti a hian a search thei ani ta khana biak theingat chuan khatiang ani lo chuan Peipung hian kan lo pui thei reng chewani ti kha kan soi le du ni chu podcast le kan in mule thau don ya